ZPM Party in Aizawl East chuan Bialville tura an ruat PPL lian dinga chuan an hruai tu ten ti tura an ti angin Bialville tu atan ai hnuk dok ti asoi LPS palai zone changin PPL lian dinga chuan an hruai tu te thu oya in hnuk dok ani atlan chia ani lo thu soya in thlanpui nei huna Aizawl East chuan a hian ding ta se ama in hmu dana chuan atlin zo ain be se thu asoi tun zirtom ni kalta khami khanin kan throi tu ten lo lenga hei itlin zo lo mai te hi thil lo omania chu wangin im nuk dor mai don em miang an ron tia chu tian ni chuanin mi zo pa kan nia ho tu ten thlin lo min lo thon pui chuanin kanin nuk dok tura lom ka tia ka lo in nuk dok ta ni block khanin khatia Bialville tu min han ruat nu khan pudu oma hian in a bial ni nan min mang mai ro se tin headquarters sa thuan the luta khang te khachu thin zo an rin lo wang te ponianga a chan kha kan thewek lova amaro chu keini han thiat to ka chuan ami pui lama chuan ami pui leng lak lama chuanin min han du lo na le tlim lo han rin na po aom lem lo be sei ve ka thin ngei ka ringa then khatin atlan chia te min han tia atlan chiat lampang thil ani lawa ka in nu do chan hi chu kan man mo da na in chen lo deu te po ni in ka ngai maya a chan chu November thatop lam ma hi chuan kan in thlang don lo topa chu tian ni chuan thali tha teng tong hi campaign na huna la oma chu ta chuan dik taka kan campaign na pathian riat pui tla ka kan campaign chuan ka tin nei ka ringa Bialville tu atanga in hnuk dok tura an ti chung changa lung oi lo na anei lo thule party danga lu tumna anei lo thu soya an party in rel bol na chung chang zo na chu changin puke sap danga chu atir te atanga ZPM din chuak tu om lo ta ZPM om tir tu ani a working president nia office en kolai kha chuan a fel fire tun nuwa president din anna athole thei nuwa ero eng abo thil chu om time o ati thu asoyani